Genesis bung ngaah Adama leh a thlahte chungchang a inziak a. Mi tam tak chuan Bible-a thlahte chhuina kan chhiar hian eng nge a pawimawhna tiin kan hne hle thin. Thenkhat he phei chu sei tak taka ziah a ni thin. Mahse, hengte hi an pawimawh hle si. Tun tuma kan zir tur chu Adama thlahte Nova thleng kan zir dawn a ni. Adama atanga Nova thlenga a inthlah dan chu ti hian kan hmu. Adama chuan kum 130 a niin Setha a nei a, Setha chuan kum 500 a niin Enosa a nei a, Enosa chuan kum 90 a niin Kenana a nei a, Kenana chuan kum 70 a niin Mahalalela a nei a, Mahalela chuan kum 65 a niin Jareda a nei a, Jareda chuan kum 162 a niin Enoka a nei a, Enoka chuan kum 65 a niin Mathusela a nei a, Mathusela chuan kum 187 a niin Lameka a nei a, Lameka chuan kum 182 a niin Nova a nei tiin hei hi Adama thlahte inziah dan chu a ni. Genesis bung thum chang 15 ah ti hian kan hmu. Tin, nang leh hmeichhia hi ka indo tir ang che u a, i thlahte leh a thlahte pawh ka la indo tir bawk ang. Chu mi chuan i lu a la ti thitling ang a, nangin a ke artui i la ti thitling bawk ang tiin. Hei hi Bible-a a ngial angana Isua'n min chhandamna tura a rawn kalna tur Messianic prophecy inziak hmasa ber kan hmuh chu a ni. Nimahsela chhandamna ruahmanna hi Genesis bung thum chang 15 hma daih atanga lo duan lawk a ni tawh tih Adama leh a thlate atang hian kan hmu thei a ni. Chu chu ti hian han en dawn ila, Adama tih awmzia hi mihring tihna a ni a. Setha tih awmzia hi thlentir emaw ruat tihna a ni. Enosa hi thih theihna tihna a ni a, Kenana chu lungngaihna, Mahalela chu malsawm Pathian, Jareda tih chu a rawn chhuk thla anga tihna a ni a, Enoka tih chu zirtirin Mathusela a thihna chuan a thlen ang. Lameka mi lungngaite Nova chawlh hahdamna tiin an hming awmzia kan hmu a ni. Chung hmingte chu han dah tlar ila ti hian kan hmu thei. Mihringin a thlen tir emaw a ruat chu thihna leh lungngaihna a ni. Mahse malsawm Pathian chu a rawn chhuk thla ang a, zirtirin a thihna chuan a thlen ang mi lungngaite tan chawlh hahdamna. Ti pawh hian kan sawi thei ang. Mihringin a ruat chu thihna leh lungngaihna a ni. Nimahsela malsawm Pathian chu a rawn chhuk thla anga zirtirin a thihna chuan mi lungngaite tan chawlhahdamna a thlen ang tiin. Chhandamna ruahmanna hi Adama atanga Nova thleng inthlah chhuihnaah hian a inphum ru daih tawh a ni. Petera thawn khat bung khat chang 19 leh 20 ah chuan ti hian kan hmu. Thil chhe thei, tangka leh rangka chaka tlan in ni lova, Beram no hmelhem lo leh bawlhhlawh kai lo thisen anga Krista thisen hlu chuan tlan in ni zawk tih in hre si a. Ani chu leilung pian hma in ruat lawk in a awm ngei mai tiin chhandamna ruahmanna hi leilung pian hma a ruat lawk a ni diam tawh a. Mihring a lo sual hnu a hmanhmawh taka tih chawp a ni lo. Hmangaihna Pathianin hmangaihna nena a hmangaihte tana a lo ruahman tawh a ni. Efesi bung khat chang lian hian kan hmu. Hmangaihna a thianghlim leh sawisel bovin ama hmaah kan awm theihna turin leilung pian hmain Krista-a min thlan ang kha tiin. Hmangaihtu Pathian chuan mihring chu a sual hnuah chhandam a nih theih dan tur ngaihtuahin a ruahman chawp lo va. Sual chuan khawvel a tihchhiat hnuah Isua Krista chu thi tura tihchawp a ni hek lo. Mihring lo sual ta sela Chhandam a nih dan tur ruahmanna chu mihringin sual a khawih hmaa ruahman lawk a lo ni daih tawh a ni. Chuvangin, Johana pakhatna bung khat chang kua a, kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlenfai turin amah chu a rinawmin a fel a ni tih a lo sawi hi a rintlak em em mai a ni. Chuvangin unau, vawiinah hian sual chuan ti lungngai che a, sualna avanga lungngai a, Ka sual tawh e mai ti a, beisei bo taka kun tlawk tlawk lovin Isua Krista hmel chu en la, Pathian lam panin kal zel zawk ang che. Lalpa chuanin a ngaidam duh che a ni.